Zopui channel tang kan lo lawm awm cheu hei Sazep ah kan leng phei a a unaupa a unaupa kap ngura hianin hei ah Silian Thuama hi han kawm te ni hi sawi tur a nei ania a ti a ah ni e tiin kan han inthawn lawk a chu chuanin hei hun tha tak mai kan nei thei ka lawm hle mai a eng ang tawn mak chu nge maw ni i han neih ang ram vak pasal tha i ni ve nge? A hmasa in hei Zopui channel neitu Pu Chhana chungah ka lawm a. Keia tawn te hi mite tawn te ngaihtuah chuan tawn mak tia han sawi tlak pawh hi a ni lo va, amaherawh chu a ka lo tawn ve ang ang te leh tin ka pu that liana a chanchin hi zan an sawi ve te pawh ka duh tel dawn a. Chu chu ka duh lo. Aw. Hetianga A media te a lo chak tak ah hi chuan kan khawvel changkang takah kan khawsak tak avang hian ka pu that lian a mi huaisen sazep chhul chhuak ah hian a ni tluk a huai hian awm angem tih tur khawp a mi huaisen a chanchin hi a tham ral mai mai ang tih hi ka hlau a, ka hriat hi kim chang lo hle mahsela. He Zopui channel kal tlang hian zan in han sawi ve ka duh tel bawk a. Tichuan keimah hi a mite anga silai pu mite khatiang mi kha ka ni lova. Amaherawh chu hei Vaithang a bik takin Zupawl lampang hi helam hi ka rual pawlna leh a mi tam tak tena a hun lai chuan mi hriat lar ve ka nia. Kuminah pawh hian hei Vaithang hi Thangzali bawr vel ka siam a ka hral a. Chuan 20 leh 20 kum te khangah te phei kha chuan Thangza sarih vel ka hral a. 2021 khatah khanin khami kum khan Thangzariat bawr vel ka hralh bawk a, Vaithang siam hi chu ka talent ve tak nin ka hria a, tin sazu awh lam pawh hi ni sela, hei hi keimah bikah chuan ka rual pawlna te pawh kan ti veng chu ka kut hmui ve na. Tichuan nichin kan sawi tak ang khan Ka Pu Thatliana chanchin hi kan sawi hmasa ang a. Ka Pu Thatliana hi Sangkhat Zakua 78 leh Pakaw kum nge aw 78 ka chiang chiah tawh lo a khami kum vel khan a boral tawh a. Tichuan ka Pu Thata hi ani pawh sapel mi pawh a ni lo. Mahse huaisen em em mai a, sakawlh kan han tih ang chi te, ramhuai Thla kan han tih ang chi ah te a hlauh a sawi hi an la hre ngai lo va ni. Tichuan ka pu kha kei pawh hian ka ching pha viau mai a, ka bula sawi ka la hriat pakhat chu Burma leh Mizoram inkal pawhna hi hmanlai chuan rah kawh nge rah pawh kawng mai mai hi a ni ta. Tun anga motor kawng tlang khualzin nuam tak hi a ni lo hrim hrim mai a ni. Tichuan ani kha hnang dek mi a ni a, a zinna ah pawh ni sela, a kho tah tur emaw, a thlangra tah tur emaw hnang hi a keng zel a, meipui te chhepin a meipui engah te chuan kho te tah a, Chuan thlangra te chutianga a patai matak a nia, amah pawh in to del a maw? A dam lai ta han a awm lai pawhin a fate pawh mipui tling tak takah a chhuah hlawm a. Tum khata a sawi chu a ram kha ka chiang chiah tawh lo va, Khimi Burma lam a khawchhak tlang dung ti mai ila tah khian aw Tiau ral hmawng hnuaiah hian a ti. Meipui ka chhep a tichuan a ka hnang chu kan hlai a, mahse ka lo kal chau deuh a niang ka kawng a na a, a khawnga mut zai kan rel teng a ti ta. Tichuan mutna ka siam a, ka meipui eng ai chuanin ka mu ta. Ka mu fel chauh tian khan kha hmawng kungah khan ramhuai nufa hi an rawn lawn a ti maw? Tichuan ka thin a rim khawp a, min rawn en thla mi Enge helai hmunin rawn kal a? Ka ti a, ka hau ta ti a. A min hlau ve khawp mai. Thu awih tak chuanin a an chhuk a, a an tlan ve mai a mahse pakhat hi a luhlul fal deuh a awm a ti maw? Chu erawh chu enga ti nge khati la awm fal bik a, ka khawh zawt mai tur che ania ka ti ta ka hau ta ti maw? Tah chuan Ani pawh chuan zah ngai takin hreh deuh chung hianin min ṭinsan ve ta a ti a. Tichuan chutia kan han mu a, ka la muhil lo tian chuan ka thlang lawkah hian Chingpirinu hi a rawn hram ta a ti. A bengchheng lutuk a inhnaih sia, ka ning lutuk a, Ka thingthuin ka zu khawh a, a rei lo teh hi an ngawi teh duk a, a rawn ti leh thin a. Ka khawh leh lei tlang ten ka vawm a ti. Chuta ka pu ina a sawi atang chuan Chingpirnu hian hram dan chi hrang hrang a thiam tih hi a thil dik tak pawh lo nih hmel a ni. Naute hrang ten a rawn tap a ti maw? Heng hian lo thiam tak tak a nih hmel a ni, Chingpir nu hian. Chuan sakei rum ang te pawh hianin a rawn rum a tia maw? Chute nih chuanin vaki tawng thiam chi hran hran a an tawng thei. Mi tih dan an zir ang khanin a lo zir thiam tihna ang tluk a ni maw? A nih ber mai aw. Tichuan Ka pu han huai zia chu chutianga thingthu te nga han vawm mah a tlan duh tak si lo ah chuan ka zu chhuk a, a futna thing ah chuan ka zu lawn a, ka zu sawi tlan a ti a maw? Thlawk ta luah luah a ti a maw? A ning lutuk a ni maw? Kha mi hram a kha. Aw. Chuan a tha takin min thlawh san ta a ti a. Tichuan ih saphai mal tih a dawn zet mai hi a nung chungin a mit a laksak bawk a maw? Eh, eng nge chu chu han sawi teh a sawi dan a har ngawt ang. Ih, ka nu min hrilh a nia, kha taka chu ka pu khanin ka bulah sawi lo a maw? Mahse a hriak te a er a. Tawk fang kan kawl a ti ka nun maw? Chumi ka pu saphai thah hriak chu chuan a siak pawh a rawn hawn a tia maw? Kan kawl reng a ti. A thih tak tak hmain a mi te la hman tih dan a hman e. A tuan a rang bawk. I englo na ti a sawi dan kha chuan thingah ka phuar ber a ti. A saphai a kha maw? I thingah ka phuar a, a mei ah leh a nghawng ah a ti. Tichung chuanin a mit ka la ti a maw? Chuanin hemi a thau hlap a la tel bawk aniang a kaw chhung ami maw? Chuan a siak nen. I ti khawngaih thlak awm em mai a thah lawh lawh tur che lawm chu tianga sawisak te chu kan ti a ti a han vuak hlum em kha chu a ka khawngaih deuh alawm mawle ti lawi si ni awm ania. A chak vak ve reh reh nih chu. A hun lai te chuan chak vak e. A amah pawh kha pate lo a maw? Tichuan patrawng kam thlum lo tak mai amah zia hre lo tan kha chuan pathinchhia a tih mai tur anga tawngkam bul deuh hmuk hmuk chi hi a nia maw? Thinchhia chu a ni miah si lo va. Chuan an sawi thin pakhat chu ka pu that a, enge chanchinah chuan hetah Sazep atanga KM khat aia hla deuhah sawnin Sakei ek mual an ti mai a. Tah chuanin Keipui nufa hian bawng A seh nual mai a ni. Pasal tha ho khanin an ti ngam bawk si lo va, ka pu Thata chuan a a ning deuh a niang. Silai min pe rawh u, keiman ka va bei ange, a ti ta a ni awm a nia. Tichuan le, a vawi te khat pawh silai la hmet puak si lo a khan chu keipui nufa chu va kah tumin a va zawng ta ni awm a ni. Tichuan le ngaihtuah ta khatian kal tak si ah kha chuanin a tawn loh loh tur te va tawng e tiin a hnung an um zui ta pasal tha engemaw zatin. Tichuan le a an lo thlir ta ni ral atangin a tichuan sakei awmna chu a va luh chhuah ta ngei ni awm a ni. Chuan kha keipui pawh hian a rawn zuan ni awm a ni. Ka pathat fimkhur rawh aw tiin an auh ta a ni. A kha i chhak lawka kha awm kha ti khanin an auh ta a ni. Khawiah maw awm a? An ti ni awm a ni. Keimah zampui ma ka nih hi a ti ni awm a ni. An hlauh loh zia chu. Tichuan vawi khat chu a hmet puak ve an ti a maw? Mahse a kah fuh pawn ring chuang lo va. Mahse khatiang khawp a ngam na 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 kha chu sakei pawh kha a zam deuh niin an hria. A hmutu ten an sawi danin maw? A va that chu ni chuang loin a hnawt tiau ta tihna ang tluk a ni maw? Aw ni e. A khatiang chiah te khanin enge hlo a nei lo va ni. Tum khat pawh ui an kai a, khawthlang lamah hei ui hian zu zuar thin a, pakhatin ui nga te an kai ta maw? Pu Tlangkima an ti nge aw hming kha ka hre chiang chiah lo a, a thian kha a a tu pawh lo ni ta sela. Khatia ramhnuai an ui kaih lai kha sakeina zui ni awm a ni. An ui kaih chu seh tumin tichuan a zui zel a, chuan ka pu thata ui kaih chu A rawn seh ta ni awm a ni Keipuiin. Kawng thlanga zuan thlakpui ta a. Tichuan ka pu chuan a duh bik ta lo va ni. I van ei awm bik hlei lo e tiin Sakeina a ui kaih a seh kawh luah mai kawng thlanga zuan thlakpui a chu zu pawh thlak sak a ni awm e. Tichuanin a thi ta uia chu. Ui pali la kai chungin Keipuiina a sehhlum saka chu a pu ta ni a kokia. A zui zel a Keipui chuan. Tichuan a thianpa chuanin a khai Khuangtuai pa a Khuangtuai a tih chu ka nu nu hi a ni ta maw? A fa u ber a ni ta. Keimahni reu reu min seh ang pe mai rawh. Kha dang pali a la awm kha. A ti ni awm a ni. A khai, ka pe dawn lo. Pawisa ka ui pawisa kan lei ni ti tlat ni awm a ni. Mahse keipui khanin a zui kha bang si lo a. Kawng chak leh kawng thlang kha a kan zauh zauh reng ni awm a ni. Tah chuan khai pe mai rawh. A keimahni te reu reu kan tuar palh ange. A ti leh ni awm a ni. A tawpah chuan a ni mai rawh se tiin kawng thlanga theh thla ta maw ia chu. Khatia theh thlak ve leh keipui pawh chuan a zuan thla nghal ni awm a ni. E, a inhnaih hle. A chu an hnung zel a. A zui hla lo hle tihna a ni mai. Chutiang ang vel te chu ka pu huai dan chu a ni a. Tichuan hei kan pi leh pu ten an lo sawi dan chuan zan thim karah Thing thu vam deuh hi ram hnuaiah va dah ila. Tichuan a hla tawkah kha kha va la lehlam ngam mahni an awm chuan a lo aitu ramhuai hi an awm ngei ngei tih huai leh huai loh an chhinna ang maw? Khatiang chiah pawh khanin engmah hlo a nei lo an ti. A kal nalh mai ni awm a ni. Tichuan ka pu kha khaw hnih nei ang chan a changa tun hnuah chuan Burma ah a awm a, hetah Sazep ah a awm bawk a. A kalna lam lam kha a hawng kha a ni ber mai a, a nupui pahnih a nei a. Nih hmel a, hma chuan khaw khatah hian an awm vek ta maw? Chu kan hriat phak hmain. Tichuan, a tun hnuah Burma Tahan a pempui ta maw? A nupui pakhat zawk a hnei kan ti dawn em mi niang? Tichuan, Burma awm pawh chuan a rawn chhuk reng reng a. Chutianga thil tawn ni chuan ka sawi te kha ni ta maw? Hmanlai deuh hlek thil te pawh nia nge keini tan chuan maw? Chutiang vel chu nia ka pu thata kha a huaisen dan. Heng thla kan han tiang chi te, sakawlh kan han tiang chi hrim hrimah hianin a zam hian la hre ngai lo va ni. Silai pu mi te phei chu ni sela pasal tha maw? A huai ngawt ang. Ani chu i han sawi dan kal hmangah pawh khanin paluhlul Pa tawh khir ve tak chu ama tawkah chuan a ni ve ta hrim rher rher nih chu. A ni ve e. Ah, a lehlam zawngah chuan ah, pangainat awm lo ti mai ang, chi ka sawi tawng khan. Tawngkam a thlum bik si lo maw? Eng nge? An ka nemin tawngkam than sia lam an tih ang chi. Kha lam kha chu a zia kha ni lo ve hrim hrim mai ni. A nih chu. Ama erawh chu a huai hrim hrim a. Chuan hnang hlai reng reng na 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 chu Burma kan awm lai te pawh khanin Tahan atangin a rawn zin a, a lunglen changin kan inah a tute in na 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 chu ni thum li cham te hian a rawn zin a, hnang hlai tur hi a rawn keng a, hnang a hlai a, zan khat pawh leh kan kawt nu a nu Nokungi kan ti mai a, Nokungi khan ka pu i hnang hlaina kha i duh loh a puk a dil kha min lo dah that ta che a ti a, aw ni e a ti a tha takin. Tichuan Nuno kungin chutia a ti a chu ani pawh zing khawvar enah te pawh rawn ngaihven ve mai awm hi a nia. Kan mu tawh a kawngka rawn sawi a, kan thenawm nu chu in mu tawh lo kawt nu a rawn ti a, ka nu kha kawt nu a ti mai a maw? Ka pu chu kawngka bulah a lo mu si a, enge ni? a ti a, ai ka pu i la muhil na nge? I hnang dil kha min lo dah ta em? a ti a. Ka pu chuan phung thluk lo zia chu, Khawvar eng te rawn kal ta che, tun mut reh kha ting te enga var eng rawn tih loh, chhuak rawh chhuak rawh chhuak rawh, ka va zawt tur che ania. A nih leh i pu chanchin chu tikhan lo duh tawk ta ila angin i pu angin i huai sen leh sen loh kha chu lo dah tha ila i thil tawn chu eng nge ni? Ni e ka pu hi chhunna lai te pawh kan la nei pha ve a, mite anga a silai a a sapel zawng hian ram hi chhuak lo mah ila hei Vaithang kam hi ka talent ve ber mai a nia hmehzawnna kawngah chuan lui kal ang chi te Zan thim han hlauhna em em hi tun hma ka chuan kei pawh hian ka nei lo va. Amaherawh chu hei pasal tha te mi tam tak in kawm a, a tawn hriat ngah te maw? Tin midang kawmah te pawh heng ram mi kan han tih ang chi te heng hi thil awm chiang lutuk mai a ni tih hi keimah pawh hian ka tawng zauh zauh a ni. Chuvangin thenkhatin a comment na lamah te a tun angah ramhuai an awm lo, thla an awm lo tih vel te hi chu kei chuanin i an awm a ni tih ka pawm thlap a ni. Keimah ina I dai hriat bik a. Aw ka tawn hriatah pawh hian hei nikum ah pawh khan tun ang vel November thla tir vel a niang a, aiawt ka zut si a, khuami tuah zawl lui kan ti a, a thim em em mai a, a tui a la tam bawk si a, tichuan ka torch light ken kha a a rawn eng thei lo ta thut mai ni, hei chalhren light hi maw ka hmang ta a ni, luia kan lut chauh kha a hmain en laiin ka chi a fel vek a maw? Khatia tuia kan lut chiah li kan han dai kha a thim rap thla chu ka light kha a rawn khaw lo ta a, mit chhin ai pawn a thim zawk a ni ber mai ni. Chutah chuan mak em em mai chu fiah fel thum deuh sian Thuama mi rawn ti lawlh mai ni. Ka bing nuk mai maw? Ka light chhe bawk si nen khan. Mahse. I aw hriat than a ni em? Ni lo. Ka hriat than a ni lo tlat. Kan khaw aw, kan khaw pa ah hian khatiang aw tur kan ngaihtuah leh khan an awm lo. Thum cheng lam deuh hlek hi a ni. A ka bing deuh chuai a ni. A zep thu a cheng lo. Hlau tak chu ka ni lo. Mahse a ka light kha kan her kan her a, a tha ve leh ta mai a. Chuan ka ai awt chiah chu ka en chho zel ta maw? Mahse thawm chu ka hre zui ta lem lo va. Tichuan hemi thla kan han tih ang ah hian Tum khat chu sangkhat zuka 78 chho bawr vel khan in ka hria a, ka naupang, naupang chhia chu ka ni tawh bik lo. Zan khat chu ruah hi sur cher cher mai, thla hi ti riai ruai hian a eng a ni. Ka dai kal kha chhuak tlat mai a, ka nu ka dai kal a chhuak ka ti a, tun anga inchhunga inthiarna awm hi ni hek lo le, huan tawp lama dai kal in kha neih kha a nia. Khami va pan thu a awm ta si lo va, tin current a awm bawk lo va, Burma kan awm lai a nia. Lalṭin hi khai chhuak la kawmchhak sunhlu buk hnuah khianin han e mai rawh tia ka nu khanin hei school sunhlu kan tih mai helamah chuan borai an ti ta buk luih mai kan nei a ni. Chumi hnuaia ka han dai kal tur chu thli tleh miah si lo khanin kan kawt te thei hai kung lian tawk kung thum hlam sawm zet vela inkar hlat hian a ding a ni. Vawi leh khatah hian a pathum chu na tawk hian a rawn kur zawih zawih mai ni. Englai nge inchhung ka luh pawh ka hre hman lo. Ka nu pawn a lo hria maw? Nangmah chuanin danglamna, hlauhna a rawn insiam thut a, i petek lut leh vat tihna ang a ni mai maw? Chumi theihai Khatia rit a hum hum mai ka nu pawn a lo hria maw? Thli tleh chu ni sela a a ngaihna thiam awm. Thli a tleh eih si lo a maw? Chu thlai ti riai ruaiin a eng a ni. A ruah hi sur chep chep bawk a maw? Tlem te hianin. Chuan khatia kan hmuh dan ah khan mihring ang chu ka hmu lo. Khatia theihai a kur zawng hian a karah hian thil var phe zawk zawk mai a awm a ni. Tuna ka sawi zawng pawn ka la ṭim. Zep thu a cheng lo ka hlau lutuk. I han phu ve deuh ruai bawk sia ni maw? Amaherawh chu kha kha kan thenawm kan inkarah in hnih vel a awm. Ulai kung a nu kan ti mai a maw pi biak vel hi. Ka thianpa Valsanga nu hi a nia. Khami thla kha lo nih hmel. Chumi ka hmuh a a naktuk tlai a thi. A nih tak chu a. A hlim chhawn lai phei chuanin min an min zawh hian ka sawi ngam lo a maw? A nih chu. A sawi pawh nuam ka ti lo a maw kha kha. Kan la naupang bawk nen. Ka nu khan a lo sawi a. Tun hnuaiin ka sawi ta zauh zauh zawk a maw? Chuan tun hnua kan han sawi hian a fapa hei Utluma kan ti mai a, ka u pasal a ni ta. Ani pawh khan a ka nu kha chu a thla hrang a ni a ti tawp. Hian awm nual a ti a maw? A nih tak chu. Khat atang khanin thla kan han ti ang chi te. A awm chiang a ni tih kha. A awm chiang a ni tih Ka proof thei ti mai ang a sap tawng takin a tichuan chu lo chu hei trau mei chher chi kan an tiang chi te heng te pawh hi i ka hmu fo mai a ni. Ni hmu hnai em? A hmun leh hmun anga hmu chu kan ni lo a maw? La lutuk chu a ni lo. I Burma kan awm lai bawk. In ti leh ta ila hmawng ngaw kan ti ta. Tah chuanin sih hi a awm ta a ni. Tui hi kha sih tui kha rawn luang thla tler an tia enge i thing kher kuak hi lian pui an dawh ta a ni. Khami a khawh khan ka inbual thin a maw? A suk te insut a, insukna te an siam ta a ni. Khami hnarah khanin tau mei chher chhi hi a kha tawin a awm thin a ni. Tihianin an inzui thliah thliah maw? A chang leh an eng hi a tlem a, a chang leh a rawn tam a, a chang leh an mit deuh thak a. Scientist ho ina boruak chhe a la ni. An ti hi chu ka awih vak lo. Khatiang ni tak tak ta se la, ram te pawh kang ang chu. Tih zawng leh lam zawngin ngaihtuah ta. Aw, ngaihtuah leh tai la maw? A dik reng. Khatiang tau mai chher chi a, an tiang chi te khang te pawh kha. Lo hmu ve chiang a. E, hmu chiang lutuk. Tichuan hei Vaithangkama a rei tak tak changpawla a tei thin hi ka nia. Heng chhawihfa an tih ang chi te tin thlawk mak pui pui a thlawk ang zur zur boruaka a ral leh ta daih. Heng teng vek a hmu hnem lutuk. Lian pui pui. Aw lian pui pui a then chu lian vak lutuk lo te maw? Sang lutuk lo ah nge sang ve deuh? A sang lutuk lo. A hniam em em si lo maw? A sang tak hi chu an ni maw ang reng khawp mai. Hetiang chi te pawh hi ka hmu fo mai. Ka hlau lem chuang lo maw? Lo en zawng hian ka en lem lo va. Tichuan tum khat chu kan vai thang kamna bawk khan kha kha mihring a ni ang em tih hi tun thleng hianin ka la ngaihtuah thin a, ka ngaihtuah chhuah chang chuan maw kawl daiah kawl ho daiah vai thang kamin kan riak a. Kawl khaw daiah. Aw kawl khaw daiah sera u ti mai a. Tichuan kei leh ka thianpa Mana kha kan naupang bik a. Tichuan thang kan nei tlem nen khan a kan u te ho khan tlemin min hmusit deuh a ni. A dik tak chuan a Mana i riak hrang mai teh ang. A heti ringawt chu a dik lo a nuam lo em mai. Tlawmngaihna an tlachham em mai. Ka ti a, u te nei ve lo na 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 chu maw, a thang min siam tu pawh kan nei chuang lo a, keimahni siam chawp chawp khanin a kan kam ve kha ni mai a. Tichuan leilet bial chhungah hian kan mu ta, ka thianpa mana chu a muhil mai a ni, kei chu ka la muhil lo. Tah chuan Eng hi a rawn kal phei a ni. Hemi torch light kan tih ang chi ni si lo maw? Bur chhunga bati dah a khaina awm torch light ang deng deuha hman chutiang chuan aw chutiang chuanin kan hmang thin a tun hma kha chuan maw vaithang en nana. Aw inkeng hrim hrim thin. Aw tun hma kha chuan khawnvar tih te kan keng a maw? Tichuan kan mu tawk fangan chuan pa pakhat sang zet mai hian chutiang keng chuan a rawn kal ta a ni. Kan mutna min rawn hnaih dan kha a hlam ta ila hlam thum a tling ang aw tih velah hian min rawn kal pel ta a ni. Chuan Hei ngun hnam sei tawk hi a pai bawk a, puan kawp a rawn bat bawk a ni. Eh, mu chunga ka hmuh a nia, ah, ka uar lutuk thei a, ah, chulai tak chu nia mihring a ni thei ang em aw kan tihna chhan tak kha a ni. A ni lo bera ka hmuh dan atang pawh khan ama san lam kha feet sarih leh feet riat bawr vel a nih ka ring. A san lam maw? Ka pa kha. Ka hlau em em mai a, ka thianpa man a lah lo mu tui bawk sia maw? Mahse, a liam fel ta maw tih chinan ka thianpa mana chu ka sawi harh a maw? A ni hmu lo na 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 kha chuanin a Han hlauh teh chiam dan kha nei chuang lo maw? Kha kha chu tun hnu thlenga kan han ngaihtuah hianin a mak ve khawp mai. Khatia i sawi laia ka rilru a lo awm chu fi 12, fi 25 vel a sang a niang i ti dawn a maw ka ti a, khatia nih kha chuanin hmuh sual kha awm ve thei a, mahse fi 7, fi 8 vel a niang i han tih takah kha chuanin Sang over chu ni lo tlat mai a, chuvang chuanin kha kha thil mak ve tak chu a lo ni ve hrim hrim. A thawm pawh kha i hre viau lo em? A rawn a ri thuap thuap mai. E e e, kal chu kal ve thuap thuap maw? A chhan chu buh zai tawhna kha te rawn kal na na chu pawl ro kha te rawn chil phei kha a ni ta. A nih chu. Kawl thang ruk tum em mi ning aw ka tia kawl ho kha thang ruk khan chin ve vangin maw mahse a sang lutuk a khah. Aw chu bakah eng kha rawn keng kher kher sia. Aw nia eng a rawn keng tel bawk sia. Chuanin in ang lo vel pawh kha in thang vel pawh kha pakhat mah bo chuang si lo a. Aw keini thang tak chu a bo lo a kan kam hnem lo hrim hrim a maw. A vai thang kam hianin a hei ka tal nasa khawp a thin a a mahni chanchin hetiang zawnga han insawi chiam hi enge lehlamah a thenkhat tana a ka awi em em lo tih te pawh hi thil awm ve thei. A nih leh in awh tam ber thuin engzah vel nge in awh ang? A a hu ho anga kan kam hi chuanin ka hrethiam mai lo va, keimah a ka kam hian ka awh tam tum ber chu 80 leh sangha chu 86 chho bawr vel kha men aw a chiah hi ka chiang tawh lo maw ka nupui neih hma chu ni ngei mai a. Khi mi vangchhia nen ka inram ri tlang kan tih vangchhe ram chuta keimah ka kam tum chu ka awk hnem. Ka awk tam khawp mai. Thang 70 vel ka kam a, 127 ka hawn. Chuan chu lo chu tawn mak lampang i sazu chu i kap chu i man tam khawp a, thang khat pawn thang hnih pahnih pathum chu i awk tih na ni mai a. E ok, helai hi kan sawi duh chu maw? Sazu hi eng ang khawp pawn lo tam pawh ni sela. Hetia kan va kam reng reng hian kan hlawhtlin nei chu zan khata thang pakhatna pathum a awh te hian min ti hlawhtling ta a ni. Kan thang kam zawng zawng hian a awk vek lo ta a ni. A kawng rak bik, an duh bik riau te awm ta a ni. Khami ina zan khata pathum a lo awh te kha chuan zan khua pakhat mah awk lo te kha a ti hming tha ven a awi ta kan ti chu aw. Tichuan hei pawl hruih pawl kan tih hi hemi an luh tawh tawh hian hei hi ka kam uar bik a. Kan an kam hual a kan an tum ta a ni. Awk ta chawt chawt mai a ni. Tichuan a kawng bik kha aw a kawng bik awm ta a ni. Tichuan zana mi tum deuh tlangpui. Aw ni e. A chang chuanin hei tlai kan kam zawh hlimah te pawh enge tlai ei tur ang chi te kan tum ta maw? Sayu tamna chuan kan awk mai. Tiang chuanin a kawng sazuna duh bik riau hi a awm tlat mai a. Khami kan kam fuh kha min ti hlawhtling tirtu hi a ni fo mai ni. Eng angin a kawng hi tam hle mah sela kan thang zawng zawng hian a awk chung lo reng reng. Chumi tuma ka kam chuan sawi leh ta daih lah. A mi ram te ni bawk a, chumi lo han ti han sawi tur chu ka hre miah chuang lo maw? Buh in chhek in hi a awm a, chumi bulah chuan a buh pawh kha tam an nei lo ang, hruih pawl pawh kha tam a awm lo. Tah chuan a awk duh em em a, kawng hnih te chauh hi a lut a, ka va tum apiang mai hian A, kawng khat an thang thum te kha tlar thla maw? Ka tum awk chawt chawt reng mai ni. A, tichuan mut zai te kan rel ve tawng ka ti, zan dar hi a ri tawh a. Kha buh in Ruakah khanin a kan mu ta a ni. Hetia pawlah bang an pin pawl zem a then te kha a awm mang tawh lo a awng ang hiau huau a, a vawt lutuk a, a ka mu hlei thei lo a, zing a var hma deuhin ka tho ta maw? Chumi tum chu e a cho ka chauh dan pui tak a ni. Sazu za chuang te taw i pui han ah chu rit lutuk. Ka vai thang pawh ka pu hawng pe lo a, hemi ramri tlang kan tih ngaw karah ka thuh ru tawp mai a maw? Chuan hei heng thingtlangah pawh ka kam nasa a, Burma pawh ka kam nasa a. Chuan 2015 kum khan chauh thuh an tia. Tahan atanga KM 230 vel a hla chauh thuh khi District Capital a kawl chen miau an ti reng che tir mang ta kan kam a ni. Mizo ah chuan khing lai vel thang kam ah chuan thleng hla ber a kam hla ber te pawh kan niang chu a tahan atanga thang kam ah chuan maw mi la luh ngai lohna ram a nia khi khi. Heti lam atangin i han chho a i han kam tihna a ni maw? Aw ni e. Ah, thangkam tum hrim hrim a kal pawh ka nih chuang lo maw? A chhan chu khi lamah pawh Burma pawh ka kam nasa a, he lamah pawh ka kam nasa a. Khi lama kan kam chu zupui a nih avangin kan vai thang kawngka pawh a lian ta a ni. Khi lama kam tur bik ka siam sat atangin maw ka keng chho mai a. Chuan khi lamah Burma pawh kan siam belh ta maw? A tlemin a bul deuh atangin han sawi ta ila, chauh thu kan va kamna pawh. Kan thianpa Khuma hi missionary in a thawk a maw? Chauh thu ah chuan a tam a nia lo kal teh u hi a ti thin a. A, mahse hlat em avangin a ni pawh kha na takin min sawm ngam lo va. Tichuan tum khat chu a missionary na kha chawl ta a rawn hawng a. Tah chuan Tahana kan thiante, Mahera te, Hrangruma te ho Kawlkula thiante nen an rawt phur ta. Tahana kan thian pa Hrangruma a ni hi a tlawm ngai a hausa bawk a, a motor a thawh tawp a maw? Nuam hi ti ve hrim hrim a. Hrangruma chuan a motor a thawh ta, kan va kal ta a ni. Tichuan kan va kal kha Duh aiin a tlai lek lek tawh zawk a, a chauh thuh bikah kha chuan maw? Enge thlai chin nanah an lo let nual tawh a ni. Khami ni avang khan dawin kamna tur kha kan hre tam lo va, a hla bawk si a. Tichuan kan thianpa Khuma thawmhnaw te chu kan va la hmasa phawt ta. Mahse kha pawh kan awk zia awm tho mai kan kam tlem ngaih tuan maw? Chuan a naktu kan chuan hetah a piah khuah a kan kalh pelh tak kan ti mai a chu chu kan va pan leh ta. Khami kan kam kha a a tam a ni. Zupui hlir a nia. A entir nana kan zan khat awh kha zathum vel i ta sela zathum zali te maw. Zu changpang ngai hi chu 20 bak kha kan awk lo in ka hria. A bak kha chu zupui vek a ni. Chuan kam ngai loh tih takah sazuan a em em mai a. A chumi kan kam tum chu thim hmain 24 ka awk. A thang kam pawh sawt thei lo a rit sia maw? Sawm chin vel an kha chuan. Tiang ka kam na hmasak kha ri ka hria ni ka han hawi chho lo awk. Ka kam tha leh a thlang lam ka kam leh laiin a hma lo ka kam lo awk leh kha ti reng reng mai khan a hmuh theih sia maw? Ah. Thianpa Khuman ania kam zo tawh min rawn thlir. U Thuam a awk le mi a nih hi. A khai hei rin ai awk duh a ka tichuan a mahni infak lam ni lo sela ka thiante khan Khuma tih lo kha chuan min hre vak khan la awm lo a ni. Khuma kha chuan hre hlawm ta maw? Khuma hnenah chuan A, kan thiante chuan i thian rawn hruaia hi a vaithang kam a thiam tak tak maw, awk ve thei tak tak maw an lo ti ni awm a ni. A hnawh khum an min hrilh a maw? A inhre mai ang chu. A naupan lai he lama awm a nia, vaithang kam hrat a nia, Mizorama awm chinah pawh a a zu bei nasa viau a ni. Hei tuna thang a rawn ken te pawh khuta tanga rawn siam vek a nia ka ti che a ti a maw? Tichuan le chumi tlai chu kan hawng ta sap sap a, a thiante ho pawh khanin en lai khan an lo awk ve zauh zauh tho a ni. Chuan kei kha awh ngun em avang khanin kan bu kha thleng tlai berah ka tang a ni. An lo kim thap tawh a ni. Chuan le Ka aw kha kan phawrh ta. Khan chhiar a 24 kha. En lai zupui 24 han awh chin chu e a tlem lo a ni. Tichuanin a khuma bulah bawk chuanin thang a keng tlem ber a hei kan tluk lo a nih hian lo ti a maw? A zan khan en leh chiah kha. Ani aiin ka awk tam leh ber bawk a. A hnua kan kam nawn leh turin min sawm leh chiang asin. A nih chu. Han sawi kai ta deuh ila. Hei a ngaihawm ta khawp mai tunah Burman buai ta a. Sawng lai a min gin kan han tih ang chi te, a chauh thu kan han tih ang chi te, sipai leh pdf indo na maw? Chanchin thar a rawn puang thin a ka mitthla uai uai mai sawng lai. Ni vek e. A nih chu. A va hla lawm. Ka lung hi a leng ang reng khawp awm a ruk takin. A nih chu. A nih leh tak khan zawh tur pakhat chu han zawh chei la i sa zu zupui chuan lian hlawm khawp a maw? I awh lem berah eng ang tiat nge nia i hriat? A chulai kar tak chu kan sawi duh lai tak chu zupui hian in ang lo a ni. Saw lam zupui chu i Khi mi ta han leh a chheh vel zupui ai an te hrat. An te hrat a mahse sa tui zawk. An rim an a lo. An thau lutuk. Thau pawh maw? Khing ta han leh a chheh vel khing run kam zupui lian khi chu a vawk te vawk te piang hlim duhawm tak A uar deuh tan phei chuan vawkte lak hran hun rual lo mai tih ang tur khawp a lian te pawh a awm thei a maw? Saw lam kan va kamna chu khating a han lian fal lut kha chu awm chuang lo. A nih chu. Chutia nih chuanin hemi no hi chu a tiat vel dawn a ni maw? E hemi no tiat hi chu a awm nuk e. Ta han leh chhe velah chuan. Aw. Awm teh reng mai. A saw lama kan va kamna ah pawh hei chawn puar tia dawn dawn hei ngal rek tia hetiang vel hi chu A inthlauhna a tam lo. Chutah chuan a rit a rit pakhat pawh kg khat a tling tep dawn a nih chu. Nge tling hial zawk ang. E tling e a. Kg khat tling a awm nuk ang. A puitling ah chuan maw. Zupui han tih ah hian hei a thi kan tiang chi a thi u te an awm ta a ni. Nia keini Mizorama zupui kan tih te chu a chuti em em na lian chuang lo a. Mautam zuar ah kha chu le an hmu lian hlawm viau a maw. A heng laia kan sazu neih len te chu zu hrei te, zu tam te a ni mai a maw? An lian viau thei lo a tawh. Aw, an lian ve khat tho a mahse zupui han ter phai chuan awm meuh lo a ni. Kawlphai zupui maw? Kawlphai zupui ang chi kha chu. A nih chu. An lian alawm. A thau pawn thau. An mah amah leh amah hi inkang thei a nge ama thau hian maw? Chutiang khawp chu a ni. Thau pawh thau maw? Ei tur pawn tla cham lo hle tih dan nih chu. A WhatsApp ah ka rawn thawn ang che. Aw. Ka la nei vek alawm kan kan sazu ah maw? Aw kha kha i a nih leh sazu ah chuanin a zei zia i hriat dan bik han sawi leh teh. Umm ni e sazu hi a zei zia hian nei ve a. Hemi vai thang lo tawn tawh awk si lo a per thelh kan an tih ang chi te. Heng hian vaithang hi an hre hrang riau tawh mai a, ti mai ang, an hrethiam ti mai ang. Tichuan a kawng vela lo awk te, a ke a lo awk, a hrui seh chat a chhuak daih te. Heng te an fing duh khawp mai ni tawh a. Tichuan i a mit chauh awh chang te pawh hi ka nei a ni, sazu hi. Hemi a mit chauh hi maw? Aw. A chhan chu an lu hi a zum ta a ni sazu chu maw? An mit lo pawng si a. An nghawng a awk si lo. Hemi an lu pial chin an chal chung si ti mai ang an mit ko vel a. Awk si tal pit leh si. An mit thlawn si hi maw? Hetiang ka awk zauh zauh. Mahse khatiang chi kha a hnua ka awh leh hian kan chhinchhiah anga ta hei changpawl a awm bik hrui a maw? Awm bik hi. Ka awh nawn leh hian mit lehlam te an lo nei lo. Chutiang chu chu ka tawng zauh zauh. A nih tak chu. Chuan thang khatin pahnih ka awk tawh bawk. Vai thang pakhatin maw? E, pahnih lo, pahnih lo lut a ni maw? Aw, chuan maw? A awh dan chu mak khawp mai. Tin sazu te deuh a ngai. Aw. Pakhat. Chu chu kawl ah nge hetah? Hetah. E. Keimahni ramah hian maw? Khulai tu a zawl kan tia. Uruma thlam bula ka kam a nia. Pakhat kha a ke a ke ti mai ang hemi a ke hmawr tak tak ni lovin hetah a tai deuh chin a ning chu tan a awk a pakhat a nghawng a tichuan e tia inzui chuan sazu hi an tlan chak tihna a nia nga ai tlan chak pawh ni chuang lo unau rual anga an la awm lai hianin An inngeih thin a, hei then chuan an lo hmu reng a, sazu ti ro mai kai an ti ang chi maw? Pakhat a hmasa zawk ngum ah hian pakhatin enge a khabe a va chhuang a, khatiang te khan an lo inzui tlar thin a ni. Chutiang chu lo hmu te pawh an awm zauh zauh a ni. Chumi thangkhat a pahnih ka awh tum pawh chu chutiang an kal tih a chiang mai a ni. Pakhat a tai a awk a pakhat a nghawng a. A thih kan tiang te hi a nia maw? Mak hi ka ti khawp a. Kha kha chu ka vawi khat aw na nia thang khat a pahnih aw chu maw? A hnu lama chuan kha tiang ka aw ka hre tawh lo. A nih chu. E va han ngaihnawm ang reng ve thil thla lampang hlir emaw kan tih i tawn mak hi a ni dawn emaw kan tia. Sazu hi a thenkhat te chuanin nih an sazu awh a enge an sava awh tawh zat te an kah thlak te an perh thlak te pawh hi an sawi a a kei pawh hian a figure a chiah hi chu ka chhinchhiah tawh lo a marawh chu sazu hi kan ngaihtuah mai mai thin a vaithang ka kam theih atanga vawiini thleng hianin Engzat hi nge aw ka aw tawng tih kan ngaihtuah thin a, a nuaih a nuaih hi chu a chuang tawng. E chuti lo. Aw. Ngaihtuah la hei tunah kum sawmnga leh pariat kan i hnai tawh a, kum sarih kum riat mi ka ni atang khan vaithang hi ka kam daih tawh a ni. Hei an tam kumah tak tak te phei chuanin enge season khat angah phei chuanin a sang te hi ka awk hrim hrim kum tin hin maw? A theih lutuk tlat. Chutiang chuanin inchhut hianin nuaiah an leng lo hrim hrim a nih chu. Nuai chuang hi chu ka awh tawh ka ring. Uangpui chang a lo ila maw? Theih lam pawh ni lo. A nuaih hi chu ka awk hrim hrim ang Pathian zarah maw? Pathian malsawmna ka dawn ka kut hmui ve na ah te pawh ngai ta ila. A nih chu. A nih leh a tui hun lai ber ni hriat leh a eng lai nge tui tih ber? Anmahni sazu taksa a maw? Aw. A sai ei hun tih ei ei tam dawn tihna a ni mai a. Ei tam e, tin kan han sawi leh duh chu. Sazu hi a ngaina lo tan chuan a rim hian ter thei lo va ni. A ngaina tan chuan a rim hi an duh a, a sa dang reng reng hi a nih vek hi. Kan duh reng reng hi chu a rim kan ngainat hi a ni duh khawp mai a. Chuan sazu hi a tui hun hi chu December ni sawm hnu lampang a mi hi ei tlak a. Heng tun ang November thla ang vela mite hi chu a tlangpui thuin an thau lo an rim ten a duh a maw? An thau khan a rim pawh na lo deuh. Chuan keima ngaihtuah mai maina atang hi chuanin ti mai ang, an tam hun lai hi chu December ni 20 atanga ni 30 heng bawr vel hi an vang lai a ni. A tlangpui thun maw? January a han kai chin ai chuanin tlemin an lo da deuh tawh a. Hei khawtin hian kan lo bei ta a thin a. Thangkam te pawl tuam a kaw laih ang chi te maw? Tin khitiang chho lai vel khi an tui hun lai tak a ni. Tichuan a sa ah hi chuan tui tih lai em em bik hi chu ka nei chuang lo. Amaherawh chu heng an thau tak tak hi chuanin heng an kawng bawr vel hi an thin awmna bawr vel maw heng lai ei a nuam a, a hmui pawh a hmui bawk. Lai chu tui a ni. Umm a nih chu. Nia thil pakhat kan sawi duh leh chu. Umm. Awk sa tlang khi tun hma chuan sa tam em em mai an ti a. Umm. Sa chang thin pawhin mahni te pawn chang ngam lovin thang te an dawh khian thian dun te an lo chang a ni. Umm. Ka pu Hualana sawi ka hriat reng mai pakhat kan han sawi chhuah duh chu. Khatia an sa chang kha a la thim meuh lo a tia. A an thangte dawh pawh a sang bawk ang a sawi hmang khan. A rawn ri hum hum mai a tia. A tawp leh daih thin a tia. Enge mawni thli a tleh nge mawni aw kan tia. Mahse kan bul vel kha a thli in a han chhem nghin engmah awm bawk si lo a tia maw? A rawn ri thla leh hum hum a, a reh leh daih a ti. Tichuan le a rawn ri thla leh kha kan han hawi chho kha a ni rulpui lian em em mai hi a lo ding zuah mai a ti a maw? Tichuan a thing chunga lawr zuah mai a ti a lu chu maw? A lu ringawt pawh kha Bawng palu tiat deuh tho in kan hmu a ti. Kan hlauh vang te pawh a ni mai thei a ti a maw? Kan hlau khawp mai a. Tichuan min rawn hrut tla kan hlau a ti a maw? Mahse kan piah deuh in a tleng thla ta a ti a maw? A tlengna hnu zinga kan han en chu a barrel hnuh thlakna ang pui hi a ni a ti. A turu hle awm e. Tichuanin a kan thil hmuh hi a thil thiang lo a niang tiin chumi tum chu a kan ram va kan sapel pawh chu kan rei lo a ti a maw? Chu chu a naktu zingah khan khami a kalna hnu kha khatiang tiat ang khan hmu ta lo sela chu hmuh sualah chuan Kan puhsak ve thei tho ang chu. Ni e. Tawrh, a hnu hma kha a nei tlat mai a maw? Hmuh sual, hmuh sual loh ah chuan ngaihsak ta ila, thil mak chu ni ve re re nih chu. Ni e. A awksa tlang te kha chu sa tam bawk a. A tun hma tak tak kha chuan maw? Hei midang sawi te pawh hi hre fo a, sakei te pawh an tam a. A hlawhchham berah pawh sakhi chu an hawn ngei ngei ni awm a ni. Chutiang dinhmun chu a ni. A lawmawm e. Ih pathluak tha tak mai mi thusawi leh mi thil hriat te sawi chhawng thei khawp a mi thluak tha nia hei eh a nuihza fiamthu han thawh te ih kan ti chhuak leh dawn a ni tih kha eh kan han hrilh hria ni chu sela awle kan duh tawk phawt mai ang aw. Umm keipawh ka lawm e.